Lalpa nen chawlh-a tui kamah i chawl dun leh tawh ang aw. Episode 49 na kan lo thleng ta a, kumina kan video hnuhnung ber tur a ni bawk ang. Thian duh tak, Pathian zarah kum 2025 chu kan hmang zo dawn a ni leh tam mai a, a lawmawm hle mai. Kumin chhungin mi tam tak chungah vanduaina inthla a zar a, Hmangaihte boral te, natna ṭihbai awm takin a man beh te, sum leh pai a tal buai te, inlaichinna kehchhia avanga thinlung rum te, phatsanna leh bumna avanga rilru na te, eizawnna tlak chhiat avanga rilru hah te mi tam tak in awm tih kei ngial pawh hian ka hriatpui che u. Mahse, vawiinah he video hi i thlir a, i la ngaithla thei ringawt pawh hi chung i vanduaina te rap bet vek thei khawp a, vanneihna chung chuang a ni tih erawh theihnghilh ngai suang che. Engvangin nge vawiinah hian i la dam ve reng? Engvangin nge kum thar thleng leh mai tura Pathianin a hruai che? A chhan thil dang a awm thei lo. Pathianin nangmahah tih zawh loh a la neih vang a ni. Chuvangin i thaw a tawp hma chu beidawng suh. I beiseina chu Krista ah chhi eng la, hma lam pan tum ang che. Mihring hi chunglam thu thu kan nih zia chu thih thut thutna lo thleng thin te hian a ti chiang thin. Thalai hrisel tha em em thenkhat chu thawk leh khatah accident avangin an boral mai thin. An taksa leh an dinhmun enin han boral mai tur an ni hleinem. Mahse, an boral miau si. Anmahnia Pathianin thil tum dang a nei tawh lo a ni mai thei e. Chuvangin chak lo tak chungte Vanduaina in a bawh bawr luk chung teh a i la dam ve reng kha. Pathian remruat a nia. Nangmah ah eng emaw tak tih tum a la nei tih hi a chiang ngawih ngawih asin. Thian duh tak, kuminah vawi engzat nge i tihsual? Vawi engzat nge i hlawhchham? Chhut buai duh suh, i pawi tih a zual mai mai ang. Hun liam tawh hi tu maiin an siam tha thei tawh lo va. Khawvela pathil ti thei ber leh hausa ber tan pawh tih ngaihna a awm lo. Mahse, kan hun liam tawh kan hlawhchhamna leh kan tihsual zawng zawng hliah khuh vek thei thil a awm a, chu chu tun leh nakin hun a ni. Vawiina mi awm, tisa leh thlarava mi awm leh ngaihsanawm tak tak te pawh hian an hun liam ta tihsual an ngah vek a, vawi tam tak hlawhchham tawh vek an ni. Mahse, chung an thil tihsual te chu vawiinah chuan kan thlir sak tawh lo va, vawiina an hlawhtlinna bak kan hmu tawh lo. Chu nun kawng, chu system chu mitin tan a ni a, a bik takin i tan a ni. Thian duh tak, kum kan hman liam mek hi inchhirin thlir kir suh. Beiseina nen i hma bak thlir zawk rawh. Chutah chuan chakna a awm a ni. Korinthon hnih bunga chang 70 ah chuan, Chumi avang chuan Tu pawh Krista a a awm chuan thil siam thar a lo ni a, thil hlui te chu a ral a, ngai teh u a lo thar ta tih kan hmu. Thian duh tak, Krista nen inpawhna nung, inlaichinna tha leh thuk i neih phawt chuan i nunin hma a sawn dawn a ni satliah mai lova, mi thar hlak i ni dawn tihna a ni. I thlarau nun chu Krista a siam thar a nih dawn miau avangin i la dai ngai loh ramah Thlarau Thianghlimin a hruai ang che. Chutih laiin Kristian ni ve reng chung te, rawngbawltu ni ve reng chung te a Krista nen inpawhna leh inlaichinna thuk tak i neih hma a i nun dan zawng zawng erawh chu Isua Krista a khenbehin a awm a, a ral ta bawk a ni. Chuvangin Isua nen inlaichina thuk zawk nei phawt rawh. Thlarau Thianghlimin a chenchilh che ang a. Beiseina tharin i nung anga, hringnun hmachhawn dan i thiam sawt anga. I nuna thil lo thleng reng reng thlir dan leh hmachhawn dan tur a zirtir zel ang che. I dam loh rilru hahna te, i rilru natna te, i lusun khawharna zawng zawng te, i hlauhna leh i manganna zawng zawng te pawh Isua Krista Kraws-ah chuan khen bein a awm vek tawh a, thil hlui ral ta zinga mi vek an ni. Krista chuan chung natna leh buaina zawng zawng lak ata chu a chhandam tawh che. I thih huna vanram i kai theih nan a chhandam che a ni ringawt lo va. I dam chhung ngeia hringnun an chhia ten theih tawpa i rilru, i thinlung leh thlarau an nghaisakna tur lakah hian a chhandam tawh che a ni. Chu chu i thinlungin na taka a pawm hunah i hahchawl ang a, Thlarau Thianghlim chuan a chawlhtir ang che. Ka thian duh tak. Isua Krista Kraws-ah lo hi chuan hringnun hian hahchawlhna leh thlamuanna tluantling a hmuh ngai dawn loh avangin chu Kraws hlun chu vuan tlat la, engtikah mah thlah suang che. I tawngtai tang aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu, kumin kum tluana i hruaina, I venna leh i awmpuina kan chan zawng zawngah hian lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, kumin hi mi tam tak tan chuan tisa thil taka lawmna kum, malsawmna vur kum, vanneih kum a nih laiin thenkhat tan erawh chuan an hmangaihte nena vawi khat mah inhmu leh ngai tawh lo tura an inthen kum, dam lohna in a tihbuai kum, Mang anna leh hlauhthawnna ten an chunga thla a zar kum a ni bawk. Chutiang mi in ang lo. Mi tam tak tan chuan i rorelna hi a fel vel vek a. A fair em em mai hi i Pathian zia ti chiang tu nia, min hmangaih zia ti chiang tu ni bawk. Lalpa, ka thian duh tak ngaithla mek tu hian kuminah vawi tam tak a lo ti sual tawh mai thei a, vawi tam tak a lo hlawhchham tawh mai thei. Khawngaih takin ngaidam ang che. A tihsual tawh te avanga inchhira kun reng lo turin tanpui la. Nangmah nen inlaichina thuk zawk nei a, nun thara hringnun a hmachhawn theih nan Khawngaih takin tanpui ang che. Lalpa, hringnuna'n chhiain kan rilru leh thlarau a sawp chauh thinna zawng zawng te hi Isua Krista Kraws-ah khenbein a awm tawh a. Chu thu chu a thinlung taka hriatthiam theih nan hrilhfiahtu Thlarau Thianghlim tanpui ang che. Thlamuang takin awmtir la, nangmah hahchawlhtir ang che. Zaninah pawh tui takin muhil sela, veng tlat ang che. Isua hmingin kan dil a che. Amen. Thian duh tak. Pathianin a awmpui che. Pathian thu ka chhiar sak tawng che aw. Ka chhiar hlan ei lo muthilh takin muttui mang tha le. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Korin thawnhnih bunga kan awmna leia in hi thiat mah sela, vanah in kuta sak loh chatuan a awm tur Pathian hnen ata in nghet chu kan nei tih kan hre si a. Van ata kan awmna tur sin thuah chak em emin hemi inah hian kan rum tak meuh si thin a. Chutianga sinin awm ila saruakin kan awm lovang. Keini he awmna awmte hi rit phurin kan rum tak zet si a. Sin lova awm kan duh vang a ni lova, sin thua awm kan duh vang a ni zawk. Thi thei hi nunna a lem zuiin a awm theih nan. Tin, chumi ngei atana min buatsaihtu chu Pathian a ni. Zakhamna thlarau min petu kha. Chutichuan taksa kan awm chhung hian Lalpa hnenah kan awm lo tih hriain kumkhua inmuang takin kan awm thin. Hmu theia kal lovin rinnain kan kal zawk si a. Muang takin kan awm ka ti, taksa awm lova Lalpa hnena awm kan duh zawk. Chuvangin awm ila, awm suh ila, ama lawm zawng mi nih kan tum tlat thin a ni. Mitinin taksa thil tih te, A chhia a thain kan tih ang zela kan hmuh theuh theihna turin Krista rorelna thut phah hmaah chuan tih lanin kan awm vek tur a ni si a. Inremna rawngbâwl hna. Chutichuan Lalpa ṭihna chang hriain mihringte chu kan hlem ṭhin a, Pathian hnenah erawh chuan lantirin kan awm a. Nangmahni chhia leh tha hriatnaah pawh lantira kan awm ka beisei. In hnenah kan insawi mawi leh ni lova, thinlung lam ni lova a lang lam mai chhuangtute chu eng emaw chhanna tur in neih theihna turin keimahni lamah chuan chhan siam cheuhin kan sawi zawk a ni e. Kan at leh Pathian tan a ni a, kan fin leh nangni tan a ni si a. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Heti hian kan ngaihtuah, Mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. Tin, a nungte chu anmahni tan an nun tawh lo va, an thi aia thi a tho leh atan chuan an nun tawh zawkna turin a ni, mi zawng zawng thih aiin a thih ni. Chumi avang chuan tuna chinah hian Keini zawngin tisa lamah chuan tumah kan hre tawh lo vang. Tisa lamah Krista chu lo hre tawh mah ila, tunah zawng kan hre leh tawh lo ve. Chumi avang chuan tu pawh Krista a awm chuan thil siam thar a lo ni a, thil hlui te chu a ral ta a, ngai teh u a lo thar ta. Nimahsela, Engkim hi Pathian hnen ata a chhuak a nia. Ani chuan Krista avangin amah nen inremin min siam a, inremna rawngbâwl hna min pe a. Khatia Pathianin Krista chuan khawvel hi amah nen inremin a siam a, an bawhchhiatna te chu bawhchhiatna a ruatsak lova inremna thu min kawltir kha. Chutichuan Krista aia palai kan ni a. Pathianin keimahni min hmangin a ngen chiam che u tih theih a ni. Pathian nen lo inrem rawh u tiin Krista aiah kan ngen che u a ni. Amah chuan Pathian felna kan lo nih theihna turin sual reng reng hre lo chu Pathianin keimahni avangin sualah a siam a. Petera lehkhathawn pakhatna Bungli nun inthlak. Chutichuan, Kristan tisa a tuar avangin nangni pawh chutiang rilrukna in inthuam ve rawh u. Tisa tuar tawh chuan sual a bansan tawh si a. Chutichuan, Tun hnuah tisa inlawm chhung zawngin mihring chakna lamah ti awm tawh lovin Pathian duh zawng lamah in awm tawh ang. Zentel te duh zawng tih nan leh hurna ah te, taksa chakna ah te, wine hehna ah te, zu hmun hlimna ah te, zu inhona ah te, milem biakna tenawm takah te awm nan tun hma kha a tawk tawh ang. Chungah chuan anmahni nawmsak bawl luat tuk anga in bawl ve tak loh hi mak an ti a, an sawi chhe thin cheu a ni. Anni chuan minung leh mitthi te ngaihtuah tura inpeih sa hnenah chuan an chanchin an la sawi ang. Hemi avang hian a ni mitthi te hnenah pawh chuan chanchin tha hrilh a nih ni. Tisa awm mihring te anga ngaihtuahin an awm a, thlarau erawh a Pathian anga an nun theih nan Pathian thil pek enkawl tu tha nimahsela thil zawng zawng tawpna chu hnai tawh a, chuvangin intawngtai theih nan Rilru fel tak pu in fimkhur rawh u. Eng dang zawng aiin in hmangaih tawn uar rawh u. Hmangaihna insual tam tak a khuh si thin. Phun nawi lovin in mikhual tawn ula, mitinin thil pek in hmuh ang zelin Pathian khawngaihna tinreng enkawltu tha te angin chung chuan rawng inbawl tawn theuh rawh u. Mi tu pawhin thu sawi chuan Pathian thute angin sawi rawh se. Mi tu pawhin rawng a bawl chuan Pathianin chakna a pek ang zelin bawl rawh se. Chutichuan Isua Krista avangin Pathian chu thil engkimah chawimawiin a awm thei ang. Ropuina leh rorelna chu chatuana ama ta a ni si a. Amen. Kristiani vanga tuarna duh tak teh u, inzinga fiahna nasa tak lo awm, nangmahni fiahna tura inchunga lo thleng hi thil mak inchunga lo thleng angin mak ti suh u. Krista tuarna ah te tuarpuitute in nih avangin lawm zawk rawh u. Chutichuan, a ropuina lo lan hunah chuan nangni pawh hlim takin in lawm thei ang. Krista hming avanga hau in nih chuan in eng a thawl e. Thlarau ropui tak, Pathian thlarau chu in chungah awm si a. Nimahsela, inzinga tuman tual thattu a nih vangin emaw, rukru a nih avangin emaw, thil tisualtu a nih avangin emaw, midangte thil tih rel saktu a nih avangin emaw tuar suh se. Amaherawh chu, Kristian a nih vangin tuar sela zak suh se. Rorelna chu Pathian chhungteah hian ṭan a hun tawh si a. Tin, keimahni mah a ṭan hmasak chuan Pathian chanchin ṭha thu zawm lo te tawpna chu engtin tak ni ang maw? Tin, mi fel mah chhandam hram hram a nih chuan Pathian ngaihsak lo leh misual chu engtin tak ni ang maw? Chuvangin, Pathian remtih zawng anga tuar te chuan Thil tha tiin an thlarau te chu siam turin awm tak hnenah kawltir rawh se. Petera thawn khat bunga Pathian beram te. Chuti chuan inzinga kohhran upa te chu kei in upat pui Krista tuarna te hretu ropuina lo lang tur chang ve tu tur hian ka fuih a che u. Inzinga Pathian pawl haw awm chu enkawl rawh u. Tih tur a nih vang ni lovin Pathian thu anga chak chung zawkin hlepna bawlhhlawh duh vang ni hek lovin rilrua duh tak zawkin inchan te chungah inti lal hek lovin pawl ho entawnan insiam zawkin ho rawh u. Tin. Beram vengtu lal ber chu lo lan hunin ropuina lallukhum vuai thei lo chu in hmu ang. Chutiang bawkin nangni tleirawl deuh teh u, upa te hnenah in tu lut rawh u. A ni, in zain rawng in bawl tawn theuh turin thuhnuai rawlhna in inthuam rawh u. Pathianin chapo te a do dal a, inngaitawm te erawh chu khawngaihna a pe si thin. Chuvangin, a hun teah chuan a chawimawi theihna tur cheuhin Pathian kut chak tak hnuaiah chuan inti hnuai ula anin a ngaihsak thin cheu avangin in manganna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u. Ngaihven ula fimkhur rawh u. In khingpui Diabola chu sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin a phi ruai thin. In unau khawvel awm ho te chungah chuan chutiang tuarna chu a thleng ve a ni tih hriain ring nghet taka awmin amah chu do rawh u. Tin, Khawngaihna zawng zawng Pathian, a chatuan ropuina chang tura Krista kotu che u ngei chuan reilote intuar hnuan a siam tha famkimin a ti nghetin a ti chak ang che u. Ama hnenah chuan rorelna chu chatuanin awm rawh se. Amen. Jakoba bungkhat. Rinna leh finna. Ka unaute u, in rinna fiahna chuan chelna a siam tih hriain, thlemna tinrengin tawh hunin lawmna hlirah ngai rawh u. Tin, engmah tlachham lova in famkim a, in puma in him theih nan chelna chuan thawk famkim rawh se. In zingah tu pawhin finna a tlakchham chuan. Mi zawng zawng hnena hau lo leh ui lova pe thintu Pathian chu dil rawh se. Chutichuan a hnenah pek a ni ang. Nimahsela, ringhlelh hauh lovin rinna neiin dil rawh se. Ringhlelhtu chu tuifin riat fawn, thli chhem len leh vawrh ang a ni si a. Chutiang mi rilru bul bal nei lo, a thil tih zawng zawng a nghet lo mi chuan Lalpa hnenah engmah hmuh inring suh se. Retheihna leh hausakna. Unau daikil kara mi chu chawimawia a awm avangin lawm rawh se. Hausa erawh chu tih tlawma a awm avangin lawm rawh se. Hlobet par angin a la ral mai dawn si a. Ni a lo chhuah a, thli lum tak a lo tlihin hlobet a ti vuai a. Tin, a par chu a rem a. A awmdan mawizia chu a boral thin. Chutiang bawkin mi hausa chu a kalna ah chuan a lo vuai dawn si a. Fiahna leh thlemna. Thlemna tuar hram hram tu chu eng a thawl e. Fiah a a awm hnuin nunna lal lukhum Lalpan amah hmangaihtu te hnena a tiam chu a hmu dawn si a. Tuma'n thlemna an tawh laiin Pathian thlem ka ni ti suh se. Pathian chu sual thlem rual a ni lo. Amah pawhin tumah a thlem ngai lo. Mitin mahni chakna hruai bo leh hipa an awm chuan thlemna an tawk a ni zawk e. Tin, chakna chuan no a pai a, sual a hring thin a. Tin, sual chuan a lo puitlinin thihna a hring thin. Ka unau duh tak te u. Bumin awm suh u. Thil pek tha leh thil pek famkim zawng zawng chu chung lam atangin eng te pa hnen ata a lo chhuk thin a ni. Amah ah chuan danglamna leh herna hlim reng reng awm thei lo. A thil siam te hmahruaitu ang kan lo nih theih nan ama duh zawngin thu tak lakah chuan min hring a ni. Thu hriat leh zawm. Unau duh tak te u, chung chu in hria e. Nimahsela, mitin in ngaihthlak chuh sela, thu sawi chuh lo sela, thin tinel rawh se. Mihring thin urna in Pathian felna chu a siam si lo. Chuvangin, Bawlhhlawh zawng zawng leh sual khat liam chu dah bo la, thu tuh in thlarau chhan dam thei chu thu hnuai rawlh takin pawm rawh u. Nimahsela, thu ngaithlatute mai ni lovin zawmtute lo ni zawk rawh u. Chuti lo chu mahni inbum in lo ni dang e. Tu pawh thu ngaithlatu nia zawmtu ni si lo chu mi darthlalanga a pianpui hmai ngun taka in en ang chu a ni. Ngun takin a in en a, a kal bo va, mi eng ang nge a nih a intheihnghilh nghal si thin. Amaherawhchu, tu pawh dan famkim Zalenna dan hi bia chutiang a awm reng a, ngaithla a, theihnghilh leh mai thintu ni lova, zawma hna thawk fo thintu ni zawk chu, chu mi chu a thil tihah malsawmin a awm ang. Tu pawh sa khawngaihsak nia inringa a lei veng tha si lova, mahni thinlung inbum zawk chu. Chumi sakhaw biak dan chu engmah a ni lo ve. Kan Pathian leh Pa mit hmua sakhaw biak dan thianghlim leh sual tel lo chu hei hi a ni. Fahrah leh meithai te an hreawm lai a kan leh khawvel bawlhhlawh kai lova insiam thin hi. Psalm 81na Kut ni hla. Pathian min ti chaktu chawimawiin hlim takin zai ula, Jakob-ho Pathian chawimawiin hlim takin au rawh u. Fakna hla sa ula, khuang te te, tingtang ngaihnawm tak te, perh khuang te nen rawn keng rawh u. Thla tharah chuan tawtawrawt ham ula, thla hlei nga a kan kut ni ah nen, chu chu Israel ho tana thuruat a ni si a. Jakob ho Pathian dan a ni. Chu chu Josef ho zinga thu hriat tir nan a ruat a ni. Aigupta ram atanga kal chhuah lai khan tawng ka la hriat loh ka hriat kha. An koki chu thil rit atangin ka la sawn a, an kut te chu kho ka thlah tir a. Mang anin min ko va, ka chhan him cheu a, khawpui ri birukna hmunah khan ka chhang cheu a, Meribah tuiah te khan ka fiah cheu kha. Aw ka mite u ngaithla ula ka hriat tir ang che u. Aw Israel ho te u ka thu ngaithla duh teh ula aw. Ram dang Pathian reng reng chu in zingah awm tur a ni lo va, midang Pathian reng reng chu in be tur a ni hek lo. Kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni, Aigupta rama ta hruai chho tu cheu kha. In ka ang zau ula ka ti khat dawn nia. Nimahsela, ka mite chuan ka aw an ngaithla si lo va, Israel ho chuan mi duh loh kha. Tichuan, an thinlung sak avangin ka thlah thlam a, an duh ang anga awm turin, Aw, ka mite hian ka thu ngaithlain Israel ho hi ka kawngah te hian kal sela chu aw, an hmelma te chu ka ti tlawm thuaiin, Anmahni dotute chungah chuan ka kut ka lek tur. Lalpa hotute chu a hmah khurin an kun ang a, kumkhua in hrem an tuar ang. Nangni chu buhchang rumin ka chawm ang cheu a, lungpuia khawi zuin ka ti tlei ang che u. Sam Samriat pahnihna Pathian roreltu ropui ber. Pathian chu Pathian inkhawmna siamah chuan a ding a. Pathian hote zingah ro a rel a, engchen nge dik lo taka ro in rel anga mi suak sual te chu in duhsak bik dawn? Rethei te leh pa nei lo te ro chu rel ula, hrehawm tuar te leh pachhia te chungah chuan dik takin ti rawh u. Rethei leh pachhia te chu chhan ula, mi suaksual kut ata chhan him rawh u. An hre lova, hriat thiamna nei hek lo. Thimah chuan an vei an vei a, leilung nghah chhan zawng zawng chu nghing ta a. Pathian te in ni a, in za in chung nung bera fate in ni ka tih kha. Nimahsela mihring te ang maiin in la thiang a. Milian pakhat ang khan in la tlu ang. Aw Pathian, tho la, lei ro hi rel ang che. Hnam tin reng hi i ro chung dawn si a. Psalm 84 Aw sipai hote Lalpa, i awmna te chu a va duhawm em! Ka nunna hian Lalpa biakinn hung chhung kawt lai te chu a ngai em em a, a ni, a chauh phah hial a. Ka thinlung leh ka tisa hi Pathian nung hnenah chuan a au chhuak a. Aw sipai hote Lalpa, ka lal leh ka Pathian, i maicham bulah te chuan chawng zawngin bu a chhep a, vamur pawhin bu nei. A no dahna turin i ina awmte chu an eng a thawl e, nang chu an fak fo vang che. Nangma chakna nei mi chu eng a thawl e, a thinlunga zai awn panna lam lian te awm a chu. Chahna ruam chu an zawhin tui hnaawmna te an siam thin a. A ni, ruahtui tla hmasa chuan malsawmna in a khuh thin. Chakna atangin chak leh zualna an kal thin a, Zion-ah Pathian hma chuan an inlan theuh thin. Aw Lalpa, sipai ho te Pathian, ka tawngtaina hi mi ngaihthlak sak la. Aw Jakob ho Pathian, beng lo chhi ang che. Aw Pathian, kan phaw ber, en teh, i hriak thih a hmel hi en teh. I biakinn hung chhung kawt laia ni khat awm hi ni sang khat aiin a tha zawk si a. Suah sualna puanin te awm ai chuan kan Pathian ina kawngkhar vengtu nih pawh ka duh zawk a ni. Lalpa Pathian chu ni leh phaw a ni si a. Lalpa chuan khawngaihna leh ropuina a pe anga dik taka awmte lakah chuan thil tha reng reng a ui lovang. Aw sipai hote Lalpa, Nangmah ring mi chu a eng a thawl e. Psalm 85. Lalpa, i ram chungah hian i lawm a, Jakob ho sala an awm chu i hruai kir leh ta a. I mite khaw lohna te i ngaidam a, an sualna zawng zawng i khuh zo ta. I thinrimna zawng zawng chu i la bo va, i thinurna nasa tak chu i hawisan ta a. Aw mi chhandamtu Pathian, min hawi kir tir la, kan chunga i thinurna chu ti bang ang che. Kan chunga i thinur kumkhua dawn em ni le? I thinur chu chhuan zawng zawng thlengin i lantir zel dawn em ni? Nangmah chuan i mite an hlim theih nan min ti harh leh dawn lawm ni? Aw Lalpa, I ngilneihna chu min hmuh tir la, i chhandamna chu min pe bawk ang che. Pathian, Lalpa thusawi tur chu ka ngaithla ang. A mite leh a mi thianghlimte hnenah thlamuanna thu a sawi dawn si a. Nimahsela, anni chu atna lamah hawi leh tawh suh se. A chhandamna chu amah ṭihtute hnaihah chuan a awm ngei ngei ṭhin a ni. Kan ramah hian ropuina awm theih nan ngilneihna leh thutak an intawk a, felna leh remna an infawp a. Thutak chu lei atangin a chawr chhuak a, felna chuan van atangin a rawn en chhuk ta a. A ni, Lalpa chuan thil tha a peng a. Kan ram hian a thil ṭo chu pe bawk ang. Felna chuan a hma hruai ang a, a hniak te chu kawngah a siam ang. Psalm 86 Aw Lalpa, ka lamah hian i beng rawn dawh la, mi chhang ang che. Rethei leh pachhe tak ka nih hi. Ka nunna hi vawng tha ang che, Pathian ngaihsak mi ka ni si a. Aw, nang ka Pathian, nangmah ringtu i chhiahhlawh hi chhandam ang che. Aw Lalpa, mi khawngaih ang che. Nilengin ka au si thin che a. I chhiahhlawh nunna hi tihlim ang che. Aw Lalpa, Ka rilru hi i hnenah ka dah tlat si thin a. Lalpa, nang chu i tha a, ngaihdam i peih a. A kotu che piang chungah ngilneihna i ngah si thin a. Aw Lalpa, ka tawngtainaah hian beng lo chhi la, khawngaih ka dilna aw hi ngaithla ang che. Ka mang a ni chuan ka ko vang che. Nangin mi chhang dawn si a. Aw Lalpa, Pathiante zingah nang ang reng reng an awm lo va, i thil tihte ang hi thil tih reng reng a awm hek lo. Aw Lalpa, i siam hnam tinrengte chu an lo kal ang a, i hma an lo kun ang a, i hming chu an rawn chawi mawi ang. Nang chu i ropui si a. Thil mak te i ti bawk thin a, nangmah chauh hi Pathian i ni. Aw Lalpa, i kawng chu mi entir ang che, i thu takah ka awm ang. I hming ṭih turin thinlung sakhat mi put tir ang che. Aw Lalpa, ka Pathian, ka thinlung zawng zawngin ka fak ang che a. I hming hi kumkhua in ka chawi mawi ang. Ka chunga i ngilneihna chu a nasa in ka nunna hi khuar khurum hnuai hnung ber ata i chhan him si a. Aw Pathian, mi chapo te chuan mi bei a, mi nunrawng awmkhawm te chuan ka nunna hi tihbo tumin an zawng a, nang chu an hma an dah thin lo che. Nimahsela, Aw Lalpa, nang chu Pathian lainatna khat mi khawngaih thei, thinnel, ngilneihna leh thu tak ngah i ni. Aw, ka lam lo hawi la, mi khawngaih ang che. I chhiahhlawh hi i chakna pe la, i bawihnu fa hi chhandam ang che. Mi duhsakna chu lantir ang che. Mi hawtute chuan chu chu an hmuh a, an mualphona turin, Lalpa, nangin mi tanpui a, mi thlamuan si a. Kolosa bungthum Chutichuan Krista hnenah kaihthawh a inawm ve tawh chuan chung lam Pathian ding lama thu Krista awmna a thil awmte chu zawng rawh u. Chung lama thil awmah te chuan in rilru nghat tlat rawh u. Leia thil awmah te chuan nghat lovin in thi tawh a, in nunna chu Pathianah chuan Krista hnenah thuh rukin a awm si a. Krista, kan nunna chu a lo inlar hunah chuan nangni pawh ama hnenah ropui zingah in inlar ve ang. Chutichuan in taksa peng leia awmte hi tihlum rawh u. Inngaihna te, bawlhhlawhna te, hurna te, chakna sual te, duhamna te hi duhamna chu milem biakna a ni si a. Chung thil avang chuan a ni Pathian thinur chu awi loh fate chunga a thlen thin ni. Nangni pawh hmanah chung thilah te chuan in nun lai khan chungah te chuan in awm thin kha. Tunah erawh zawng nangni pawhin heng zawng zawng tauhna te, thinurna te, huatna te, sawichhiatna te, inka chhuak tawng zahmawh te hi ti bo rawh u. Dawt inhrilh tawn suh u. Mihring hlui chu a thil tih te chawpin in hlip thla tawh a, mihring thar chuan in inthuam tawh si a. Chu mihring thar chu hriat famkimna nei turin a siamtu anpui anga siam tharin a awm mek a ni. Chumiah chuan Greek mi leh Juda mi, serh tan leh tan loh, Awze mi te, Skuthia mi te, Bawih te, bawih lo te pawh awm theih loh. Krista chu engkim ni zawkin engkimah a awm bawk a ni. Chutichuan Pathian mithlan, mi thianghlim leh duh tak te angin lainatna thinlung te, ngilneihna te, inngaihtlawmna te, thuhnuai rawlhna te, dawhtheihna te chuan inthuam rawh u. Tu pawhin tu chungah pawh thu pawi nei ang ula, indawh tawnin in ngaidam tawn ula, Lalpan a ngaidam cheu ang tak khan ngaidam ve rawh u. Tin, chung zawng zawng chungah chuan hmangaihna inbel rawh u. Chu chu phuar famkimna a ni. Tin, Krista thlamuanna chuan in thinlungah rorel rawh se. Chutiang ni turin taksa pum khata koh in ni reng asin. Lawmna chang hre bawk rawh u. Krista thu chu finna tin rengin nangmahnia awm teuh rawh se. Fakna hla te, Pathian hla te, thlarau lam hla te inzirtirin inzilh tawn ula. Thinlungah khawngaihna neiin Pathian chu hla sak sak rawh u. Tin, intih apiang chu thusawiah emaw, Thil tihah emaw, ama zarah Pa Pathian hnena lawmthu hril chungin Lalpa Isua hmingin ti vek rawh u. Nupuite u, Lalpa a a awm tawk ang zelin in pasalte hnenah in tu lut rawh u. Pasalte u, in nupuite hmangaih ula an lakah vin suh u. Naupangte u, engkimah in nu leh in pate thu zawm rawh u. Chu chu Lalpa ah chuan a lawmawm si a. Pate u, in fate ti nuar suh u, chuti lo chuan an bei a dawng dah ange. Bawihte u, tisa in hotute thu hi engkimah zawm rawh u. Mihring ti lawmtute mai anga mit rawng bawl lovin, Thinlung sakhat pu a Lalpa ṭih dek chungin zawm zawk rawh u. A rulhna roluah tur chu Lalpa hnen ata in hmu dawn tih hriain, inti apiang chu mihring tan anga ti lovin, Lalpa tan anga ti zawkin chak takin ti rawh u. Lalpa Krista rawng inbawl a nih hi. Thil dik lo titu chuan a thil dik lo tih man chu a hmu leng. Mi thlei bikna reng awm si lo va. Psalm 93 na Lalpa chu Lala a thu a, a ropuina in a inthuam a. Lalpa chu inthuam a, chakna in a taiah a inhreng ta a. Khawvel pawh hi a nghin theih lohna turin tih ngeiin a awm a, i lalthut phah chu hma sang a lo tih ngheh tawh a nia, nang chu chu chuan a awm tawh i ni. Aw Lalpa, luipuite chuan an chhuah a, luipuite chuan aw an chhuah a, luipuite chuan an ri nasa tak chu an chhuah a, tui tam tak aw te aiin, tuifinriat fawn chak tak te ai pawhin chung lama Lalpa chu a chak a ni. I thu hriat tir te chu a rinawm em em a. Aw Lalpa, kumkhua in thianghlimna hi i in nen a inmawi a ni. Psalm 94 Aw Lalpa, nang phuba lakna thuneitu Pathian, nang phuba lakna thuneitu Pathian eng chhuak ang che. Nang lei roreltu thawk la, chapo te chu an sual man rul ang che. Lalpa, mi suak sual te chuan eng chen nge Mi suak sual te chuan eng chen nge an ngam dawn le? Anni chu an tawng mai mai a, chaltlai takin thu an sawi a. Thil ti sualtute zawng zawng chu an infak chawp thin. Aw Lalpa, i mite chu an ti keh sawm a, i ro chan chu an ti hreawm thin. Hmeithai leh mikhual chu an ti hlum a, pa nei lo chu an that thin. Lalpana hmu lovanga Jakob ho Pathianin a ngaihtuah hek lovang an ti thin a ni. Mi zinga mi mawl te u ngaihtuah rawh u. Mi a te u engtikah nge in fin ang aw? Bengvuahtu chuan a hre lo vang em ni? Mit siamtu chuan a hmu lo vang em ni? Hnam tin thununtu chuan a zilh hau lo vang em ni? Mihring finna zirtirtu chuan Lalpa chuan mihring ngaihtuah te chu engmah lo mai mai a ni tih a hria. Lalpa, i thununna dawngtute chu an eng a thawl e. I dan thu ata i zirtirna dawngtute chu mang an ni ata i chawlhtir dawn si a. Misualte tan khuar khurum laih zawh a nih hma chu Lalpa chuan a mite a paih thla dawn si lo va, a ro chan chu a kalsan hek lo vang. Rorelna chu felna lamah kir leh anga thinlung dik tak pu zawng zawng chuan chu chu an zui ang. Tunge thil tha lo titute mi beihsak turin tho vang? Tunge thil tisualtute mi beihsak turin ding ang? Lalpa chu mi tanpuitu ni suh sela chuan ka nunna hi rang takin hmun rehah a awm tawh ang. Ka ke a tle ve ka tih khan, Aw Lalpa, i ngilneihna chuan mi kai a, ka rilrua ngaihtuah tam tak ka neih lai chuan I thlamuanna te chuan ka nunna hi a ti hlim thin. Suahsualna lalthut phah dana thil tih sualna siam thina chuan pawlna che a nei dawn em ni? Mi fel nunna beih tumin an pungkhawm hlawm thin a, thisen sawisel bo chu thiam loh an chantir bawk thin. Nimahsela, Lalpa chu ka kulh bing sang a lo ni a, ka Pathian chu ka inhumhimna lungpui a lo ni. Ani chuan anmahni sualna ngei chu an chunga tlak tir a, anmahni that lohna ngeiah chuan a ti boral ang a, Lalpa kan Pathian chuan a ti boral ang. Psalm 95. Aw lo kal rawh u, Lalpa chawimawiin hlim takin i zai ang u. Kan inchhandamna lungpui chawimawiin hlim takin i au ang u. Lawmthu sawina hmai kal ang u khai. Fakna hla sa a amah chawimawiin hlim takin aw i chhuah ang. Lalpa chu Pathian ropui tak a ni si a. Pathian zawng zawng chungah Lal ropui tak a ni. Ama kutah chuan lei hmun thuk tak te chu a awm a, tlang chhip sang tak te chu a ta a ni bawk. Tuifinria tih a ta a ni. Ama siam a ni si a. Khawmual pawh hi a kut chhuak a ni. Aw lo kal ula, chibai buk i ni kun ang u khai. Lalpa min siamtu hmai ṭhing ṭhi ang u. Ani chu kan Pathian a ni a, keini hi a ran tlatna hmun a mi leh a kuta beram ho te kan ni si a. Vawiin hian a aw chu lo hre teh ula aw. Meriba an tih ang khan in thinlung ti khauh suh u. Thlalera Massa ni ang khan. Chumi lai chuan in thlahtute chuan mi thlem a, mi fiah a, ka thil tih chun hmu a. Kum sawmli chhung zet chu mi chhuan ho chungah chuan ka lung ni lova. An thinlung a ngaihsual hmang mi an ni a, ka kawng te pawn hre lo ka ti a. Chuvangin, ka chawlhna ah chuan an lut lovang tiin thin urin chhia ka cham ta a. Psalm 96 na. Aw Lalpa chawimawiin hla thar sa ula, leilung luah zawng zawng te u Lalpa chawimawiin zai rawh u. Lalpa chawimawi hla sa in a hming fak ula, nitin a chhandamna thu chu hriat tir rawh u. Hnam tin zingah ropui zia hril ula, mi tinreng te zingah thil mak tih te chu hril rawh u. Lalpa chu ropuia nasa taka fak tur a ni si a, Pathian zawng zawng aia ṭih tur a ni. Mipui ho Pathian chu milem te an ni si a, Lalpa erawh chuan van te khi siam a ni. Chawimawina leh ropuina a hma an awm a, chakna leh mawina chu a hmun thianghlim an awm. Mitina chitin reng te u Lalpa chu pe ula, Lalpa chu ropuina leh chakna pe rawh u. Lalpa chu a hming ropuina chu pe ula, thil hlan tur kengin a biak inhung chhung kawt laiah te chuan lo kal rawh u. Aw, thianghlim mawina inbelin Lalpa chu chibai buk ula, leilung luah zawng zawng te u a hmaah khur rawh u. Hnam tin zingah chuan Lalpa chu lala a thu ti rawh u. Khawvel pawh hi a nghin theih lohna turin tih ngehin a awm a, ani chuan thlei bik nei lovin mitin ro chu a rel ang. Van te khi lawm takin awm sela. Lei pawh hi hlim takin awm rawh se. Tuifinriat leh a chhunga thil awm zawng zawng hi ri hum hum rawh se. Lo leh a chhung awm zawng zawng hi lawm takin awm rawh se. Chutih hunah chuan ramhnuaia thing zawng zawng hi hlimin an zai ang. Lalpa hmaah chuan ani chu a lo kal dawn a ni. Lei rorel turin a lo kal dawn si a, khawvel hi fel takin ro a rel sak ang a, mi tinte chu a thu takin ro a rel sak bawk ang. Psalm 42 Sakhi luite tui chak a thaw huam huam ang hian, Aw Pathian, Ka nunna hi nangmah chakin a thaw huam huam a ni. Ka nunna hi Pathian chakin, Pathian nung chakin a tui hal a ni. Engtikah nge Pathian hma ka thlen anga ka inlan ang aw? Ka mittui hi a chhun a zanin ka chaw a ni. Khawiah ngei Pathian le mi lo ti cham chi a. Heng thil hi ka hre reng a, ka nunna hi ka chungah ka leih bua a. Mipui zinga ka kal a, hlimna leh fakna ri nena mi tam tak kut Pathian biakinn pana an hma ka hruai thin zia te kha. Aw ka nunna engah nge i kun reng? Engah nge ka chungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh. A hmel a damna avangin amah chu ka la fak dawn si a. Aw ka Pathian, ka nunna hi ka chungah hian a kun reng a. Chuvangin Jordan leh Hermon ram atang te, Mizar tlang atang te hian ka hre reng che a ni. I tui luang ri dur durah te hian tui thuk leh tui thuk chu an in au a. I tui phone leh i tui inchhawk zawng zawng te chuan mi vur pil ta a. Nimahsela, Lalpan a ngilneihna chu chhunah thu a peng a, a hla chuan zanah mi awmpui ang. Ka nunna Pathian hnena tawngtaina chuan Pathian ka lungpui hnenah chuan engah nge mi theihnghilh le? Engah nge dotu hnehchhiahna avanga lungngaia ka van ruai thin le? ka ti ang. Ka ruh a khan daih awm ang maiin mi dotute chuan mi sawi chhe thin a. Khawiah ngei Pathian le mi lo ti cham chi a. Aw ka nunna engah ngei kun reng. Engah nge ka chungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh. Amah chu ka la fak dawn si a. Ka hmel tidamtu leh ka Pathian chu. Psalm 77 na. Lalpa chu lala a thu a, lei hi hlim takin awm se la, thliar kar tam tak te chu lawm takin awm rawh se. Chhum te leh thim chhah mup chu a velah a awm a, felna leh rorelna fel chu a lal thutthleng nghah chhan a ni. A hma lamah chuan mei a kal a, a vela amah dotute chu a kang ral thin. A kawlphetha chuan khawvel hi a en zawk zawk a, lei hian a hmu a, a khur a. Tlang te chu khawi hnun ang hian Lalpa hma a tui ral ta a. Khawvel zawng zawng Lalpa hma ah chuan van te khian a felna chu tlang au pui thin a, mitin reng chuan a ropui zia an hmu ta a. Milem siam chawp te rawngbawltu zawng zawng chu mualphovin awm rawh se. Milem chhuangtute chu nangni Pathian zawng zawng te u amah chu chibai buk rawh u. Zion tlang chuan a hria a, lawm takin a awm a, Juda fanu te chu hlim takin an awm bawk a. Aw Lalpa, i rorelna te avangin, Lalpa, nang chu leilung zawng zawng chungah hian chungnung ber i ni si a. Nang chu Pathian zawng zawng chung daihah chawi mawi ni awm a. Aw Lalpa hmangaihtute u, sual haw rawh u. Ani chuan a mi thianghlimte nunna chu a vawng tha thin a. Ani chu mi suaksualte kut ata a chhanhim thin. Mi felte tan khua lo eng a, thinlung dik te tan lawmna a lo thleng. Mi felte u, Lalpa lawm takin awm ula, a hming thianghlim chu fak rawh u. Psalm 98 Aw Lalpa, chawimawiin hla thar sa rawh u. Thil mak tak te a ti ta si a. A kut ding lam leh a ban thianghlim chuan a tan chhandamna a siamsak ta a. Lalpa chuan a chhandamna chu a hriattir a, a felna chu hnam tin mithmuhah chuan fiah takin a lantir ta a. Israela chhungte chunga a ngilneihzia leh a rinawmzia chu a hre reng a. Kawlkila mi zawng zawng pawhin kan Pathian chhandamna chu an hmu ta a. Leilung luah zawng zawng te u, Lalpa chawimawiin hlim takin au ula, au chhuak ula, hlimin zai rawh u. Ani, fakna hla sa rawh u. Tingtang nen Lalpa fakin zai rawh u. Tawtawrawt te leh tawtawrawt bi nei ri nen Lal ber, Lalpa hmaah chuan hlim takin au rawh u. Tuifinriat leh a chhunga thil awm zawng zawng hi ri hum hum rawh se. Khawvel leh a chhunga cheng te nen hian luipui te chuan an kut beng se la, tlang te chu hlimin zai ho rawh se. Lalpa hmaah chuan lei rorel turin a lo kal dawn si a. Khawvel hi fel takin ro a rel sak anga, thlei bik nei lovin mitin ro chu a rel ang. Psalm 99 Lalpa chu Lala a thu a, mitin chu khur rawh se. Ani chu cherub te chungah a thu a, lei hi nghing rawh se. Lalpa chu Zion khaw chhungah chuan ropui tak a ni a, mi tinrengte chungah chuan chungnung daih a ni. Anni chuan i hming ropui tak leh hlauhawm tak chu fak rawh se. Amah chu a thianghlim a ni. Lalber chakna chuan rorelna a ngaina a, nang chuan thlei bik neih lohna i ti nghet thin a. Nang chuan Jakob ho zingah ro i rel a, fel takin i ti thin. Lalpa kan Pathian chu chawi mawi ula, a ke nghah chhan bulah chuan chibai buk rawh u. Amah chu a thianghlim a ni. A puithiam te zingah chuan Mosia leh Arona, a hming lamtu te zingah chuan Samuela. Anni chuan Lalpa chun ko va, ani chuan a chhang ta a. Chhum dingah chuan an hnenah thu sawi a, a thuhriattir te leh thuruat a pek chu an zawm a. Nang chu anmahni ngaidamtu Pathian i ni. An thil tih chungah te phuba la thin mah la. Lalpa kan Pathian chu chawi mawi ula, a tlang thianghlimah chuan chibai buk rawh u. Lalpa kan Pathian chu a thianghlim si a. Psalm zana ram zawng zawng te u, Lalpa chawi mawiin hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawng bawl ula. Hlasa chungin a hma lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu chu amah chu a nia. Ama ta kan ni. A mite leh a ran tlatna hmuna beram ho te chu kan ni. Lawm thusawi chungin a kawngkharah chuan lut ula. Fak chungin a biakinn hung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula, a hming chu fak rawh u. Lalpa chu tha sia, a ngilneihna chu kumkhua in a awm ang a, a rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang. Mathaia bungsawm pasarih. Tin, ni ruk a chinah chuan Isua'n Petera te, Jakoba te, a unau Johana te hruai a, a hrangin tlang sang takah a kalh chhohpui a. An hmaah chuan a hmel awmzia chu a lo danglam ta a, a hmai chu ni angin a lo eng a, a silhfen te chu eng angin a lo var ta a. Tin, Ngai teh, Mosia leh Eliza chu amah nen inbiain an hnenah an inlar a. Tin, Petera'n Isua a bia a, Lalpa, kan tan heta awm hi a tha. I duh chuan hetah hian bawkte pathum ka khawh ang, i tan pakhat, Mosia tan pakhat, Eliza tan pakhat a ti a. A la sawi lai mekin, Ngai teh. Chhum var takin anmahni a rawn hliah ta a. Tin, ngai teh, chhum atang chuan aw in, Hei hi ka fapa duh tak, ka lawm em em a chu ni, ama thu ngai rawh u, a rawn ti a. Tin, zirtirte chuan chu chu an hriatin an tu bawk khup a, an hlau ta em em a. Tin, Isua'n anni chu a rawn dek a. Tho la, hlau suh u, a ti a. Tin, an dak chhuak a, Isua chauh lo chu tumah dang an hmu ta lo va. Tin, tlang ata chu an chhuk laiin Isua'n an hnenah, Mihring fapa hi mitthi zing ata a thawh leh hma loh zawng, in thil hmuh kha tumah hrilh suh u, tiin thu a pe ta a. Tin, a zirtirte chuan a hnenah, Lehkha ziaktuten Eliza a lo kal hmasa tur a ni. Engtizia ti nge an nih le? tiin an zawt a. Tin, ani chuan, Eliza chu lo kal dawn reng a ni. Engkim a siam tha bawk ang. Nimahsela, ka hrilh a che u. Eliza chu a lo kal tawh reng a ni. Amah chu an hre lo va. A chungah an duh duin an ti ta zawk a. Chutiang bawkin mihring fapa pawh hian an lakah a tuar ve dawn a ni, a ti a. A chhang a. Chu veleh zirtirte chuan Baptistu Johana thu an hnenah a sawi a ni tih an lo hre ta a. Tin, mipui hnen an lo thlenin mi pakhat a hnenah a lo kal a, a hmaah ṭhingṭhiin, Lalpa, ka fapa saw khawngaih ang che. Thla em a ta nia, a tuar nasa em mai. Vawi tam tak meiah a tlu thin a, vawi tam tak tuiah a tlu bawk thin a ni. Tin, i zirtirte hnenah ka rawn hruai a, an ti dam thei si lo va, a ti a. Tin Isua'n, Chhuan rinna nei lova tih mawh teh u, Eng chen nge in hnenah ka awm anga, eng chen nge ka ngaih thei ang che u? Amah chu ka hnenah hian rawn hruai rawh u a ti a, a chhang a. Tin, Isua'n ramhuai chu a hau a, a chhung ata chhuak ta a. Chumi dara chinah chuan naupang chu a lo dam ta a. Chumi hnuah chuan zirtirte chu a hrangin Isua hnenah an lo kal a. Engatinge keinin kan hnawh chhuah theih loh an ti a. Tin ani chuan an hnenah, In rin tlem avangin tih tak meuhin ka hrilh a che u. An ṭam mu fang khat ang rin in neih chuan he tlang hnenah hian heta ṭangin sawtah sawn va insawn rawh in ti ang a, a insawn mai ang. In tan tih theih loh reng engmah a awm lo vang, a ti a. Tin, Galili rama an rawn inkhawm laiin Isua'n an hnenah, Mihring Fapa hi mihringte kutah man tirin a awm dawn a ni. Tin, an ti hlum anga ni thum niah kaih thawiin a awm ang, a ti a. Tichuan, an lungngai ta em em a. Tin, Kapernaum khua chu an thlenin Pathian biakin tangka khawntute chu Petera hnenah an lo kal a. In zirtirtuin biakin tangka chu a pe ve thin lawm ni? an ti a. Ani chuan, Pe ve thin e, a ti a. Tin, ina a va luh chuan Isuan a hnenah, Simon, engtin nge i ngaih? Leia lalten chhiah emaw, sum neih man emaw, tu lakah nge an lak thin? An fa te lakah nge mihrang lakah tiin a lo sawi khalh a. Tin, Petera'n mihrang lakah a tih ve leh Isua'n a hnenah, Chuti a nih si chuan fate chu an awl a ni ang chu. Nimahsela, nang dilah va kal la, nghakuai chiah la, sangha lo chhuak hmasa chu man rawh. Tin, a ka i keu ve leh cheng hnih i hmu mai ang. Chu chu la la, kei leh nang atan an hnenah pe rawh. Chuti lo chuan an ni chu kan ti lung ni lo dah ang e, a ti a. Mathaia bungsawm pariat. Chumi lai tak chuan zirtirte chu Isua hnenah an lo kal a, Vanramah tunge ropui ber ang le? an ti a. Tin, ani chuan naupangte ko va, an zingah a dintir a, Tih tak meuhin ka ti a che u. In inlam let a. Naupang te ang in lo nih loh chuan vanramah in lut tawp lo vang. Chuti chuan tu pawh he naupang te anga in ngaitlawm apiang, chumi chu vanramah chuan a ropui ber ang. Tin, tu pawh ka hming avanga hetiang naupang te pakhat lawm apiang chu keimah mi lawm an ni ang. Amaherawh chu, tu pawh heng mi ringtu mite te zinga pakhat pawh titlu apiang chu an nghawngah buh rawt sawmna lunglianpui awrh tirin tuifinriat thuk laiah thlak daih sela an tan a sawt zawk ang. Tlukna te avangin khawvel chunga pik e. Tlukna te chu lo awm tur reng zawng a nia. Nimahsela, tlukna awm tirtu chung chu a pik e. Tin, i kutin emaw, i kein emaw a tih tluk che chuan tan la, paih daih rawh. Kut pahnih emaw, ke pahnih emaw neia kum khawm maia paih ai chuan piangsualin emaw, ke baiin emaw nunna luh i tan a tha zawk e. Tin, I mitin a tihtluk che chuan kher chhuak la paih daih rawh. Mit khing hnih neia Gehenna maia paih ai chuan mit khing khat neia nunna lui tan a tha zawk e. Heng mite te zinga pakhat pawh hi hmusit lo turin fimkhur rawh u. An van tirhkoh ten vanah ka pa vana mi hmel chu an hmu fo thin tih ka hrilh cheu hi. Engtin nge in ngaih mi tu pawhin beram za nei sela, an zinga pakhat vak bo sela, 94 leh pakua te chu hnutchhiah a tlanga han kalin a bo chu a zawng lo vang em ni? Tih tak meuhin ka hrilh a che u. A hmuh leh hlauh chuan 94 leh pakua vak bo lo te chunga ai chuan a chungah a lawm zawk ang. Chutiang bawkin heng mite te zinga pakhat boral pawh hi in pa vana mi duh zawng a ni lo ve. Tin, i unauin i chungah thil tisual sela, kal la, amah leh nangmah chauh a hriatah a sualnaah chuan zil ang che. A ngaihthlak che chuan i unau chu i hneh a ni tawh ang. A ngaihthlak loh che erawh chuan midang pakhat emaw, pahnih emaw i hnenah hruai ang che. Chutichuan, thu tinreng chu hretu pahnih emaw, pathum emaw ka tih ngheh a awm theih nan. Tin, anni pawh chu a ngaihthlak duh loh chuan Kohhran ho hnenah thlen ang che. Tin, Kohhran ho pawh ngaihthlak duh loh chuan a ni chu i tan zente leh chhiah khawntu ang ni rawh se. Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Lei chunga eng pawhin phuar apiang vanah phuar a ni ang a, lei chunga eng pawhin phelh apiang vanah phelh a ni ang. Tih tak meuhin ka hrilh leh che u. Lei chungah hian inzinga mi pahnih an thil dil kawng an inthurual chuan ka pa vana mi tih sakin an awm ang. Mi pahnih emaw, pathum emaw ka hminga an inkhawmna apiangah chuan an zingah ka awm si thin a, a ti a. Chumi lai chuan Petera lo kal a, a hnenah, Lalpa, ka unauin ka chungah thil tisual sela, vawi engzat nge ka ngaihdam ang? Vawi sarih thlengin em ni ang? a ti a. Isua'n a hnenah, Vawi sarih thlengin ka ti lo a che, vawi sarih hmun 70 thlengin ka ti zawk che a ni. Chumi avang chuan vanram chu Lalber tu emaw? A bawihte hnena sum chanchin tihfel tum nen chuan tehkhin a ni. Tin, a han tihfel tan chuan mi pakhat talent singkhat ba a hnenah an rawn hruai a. Tin, pek tur a neih loh avangin a pu chuan amah nen, a nupui nen, a fate nen, a neih zawng zawng nen hralh a rulh tur thu a pe a. Chutichuan, Bawi chuan, Ka pu, ka chungah zah ngai rih la, a za in ka pe vek ang che, tiin bawkkhupin chibai a bawk a. Tichuan, chu Bawia pu chuan a khawngaih ta em em a, a thlah a, a bat chu a ngaidam ta a. Nimahsela, chu Bawi chu a kal chhuak a, a bawihpuite zinga pakhat, A duli zaba a va hmu a, tin, a man a, I bat kha mi pe rawh tiin a hrawk a rek a. Chutichuan, a bawihpui chu a bawk khup a, Ka chungah zah ngai rih la, ka la pe ang che tiin a ngen chiam a. Nimahsela, a duh lo va, a bat chu a tlak hma loh zawng tan inah a va khung ta a. Chutichuan, A bawihpuite chuan a thil tih chu an hmuin an lungngai em em a, a thil tih zawng zawng chu an pu an va hrilh ta a. Chu veleh a pu chuan a ni chu ko va, a hnenah, Bawih sual, mi dil chiam avang khan i bat zawng zawng kha ka ngaidam che a nia. Ka khawngaih che ang khan nang pawhin i bawihpui chu i khawngaih ve tur a ni lawm ni, a ti a. Tin a pu chu a thin ur ta a. A bat zawng zawng a tlak hma loh zawng nghaisatute hnenah pe ta a. Mitinin thinlung taka in unaute in ngaihdam loh chuan ka pa vana mi pawhin chutiang bawkin in chungah a ti ve ang, a ti a.